Kan rawn kal a ni aw kan han tia boruak lo deuh turah te khan an ngai a, amaherawhchu an tlawhkim ve hrim hrim a kha a thain kan hria a, inthlan lai kan sawi ang deuhin Aizawl rawn kal ngai lo keimahni lam rawn kal tam a inmamawh te inhriat kha kan han ti a, Vawini pawh hun a la hlawh tih kan hria a, boruak lo pawh a ni maithei a, amaherawhchu rawn kal hram kan han duh a, chu chu kan rawn tih hlawh thin thei kan lawm khawp mai a, tawngtaina kan thlak tak ang khan kan rawn kal hma hianin zirtirtu chungchang pawh a rawn ti a, tuna kan lak danah hianin quality tak mai zirtirtu kan duh a, tha tak mai kan duh a, amaherawhchu kan ram hian kan lo tlin chiah lo a ni. Zirtirtu private school zirtirtu tha tak tak an rawn tir a, MA te, MA chung lam te pawh an rawn tir an rawn tir a ni. Chung ang te chu thingtlang an awm duh lo a. An hnawl zel mai a, an hnawl khanin chance an pe a, chumi zat chumi hun chhunga a thawk tur a ni tih kha a ni a. A dawt an han tih leh chhung khanin an ti a, a dawt an han tih leh pawh khanin a panel leh sawmi han hmuh leh pawh khanin zirtirtu lo ni sa te an ni a. Tunah hianin mahni khanin tih tihna ka hriat dan chuanin Aizawla private school khu mi danga sang sarih sang riat loh kha singkhat sanga kai chho deuh vek tawh a an ti a. Chuvang chuanin zirtirtu helai rawn kal tura tih pawh kha a school neituten in hlawh tur chu kan pe mai ang cheu an ti a, singkhat sanga te an ti bawk a. Chuvang chuan helaia mi zirtirtu tura kha an rawn kal duh ta lo a, chu chu sorkar pawh kan buai la a ni a. Chuvang chuanin zirtirtu tha tak, tling tak, fel tak han inpek kan tum laiin helaiah te inluah tur te lo vang bawk leh hmun hrang hrangah Chung chhuan lam te nen chuanin zirtirtu hi tumah in kan in fill up thei lo a, amaherawh chu kan la ngaihtuah zel a, panel khan a rawn kal zel turah kan ngai a, chutiang chu a ni a. Tin, kan sorkar hmalakna chungchangah hianin inthlan lai khan kan sawi tawh a, hand holding chungchang te, tin sawhthing leh kan thlai tlan bik te kha hei hi Kan unit kutah leh VEC maw an awm a ni hei ni Advisory Board Advisory Board kutah hian pakhat ve ve kan hlan a, tah hianin kan thil sawi kha a chuang deuh vek lo a, kan hriat phak in ai hi lo zir ula nangmahni tih theih tur awm te hemi te atang hian eng engah nge ka luh thei ang tih te in ngaihtuah anga chu chu tul a nih chuanin tikhanin online a tih tur a ni a, Aizawl kal a ngai lo a. Mobile a inrawn tiang a, a department ah te inrawn thawn ang a, hei tunah hianin eh keimah chan bikah hianin mahni chu kan sawi tlang a, kan CM te pawn hetia kan policy hi ilo chang deuh vek mai a tia industry hi 145 chuang hi a trade ami kha industry a nia, tin power ah hianin intodelh kan tumna hianin kan policy a kan ziah tam tak hi alo awm bawk nen. Chuvang chuan tawngtaipui pawh kan ngai viau a, kan tih theih loh te min tihsak theitu Pathian hian a enkawl tir zel hi pawimawh a, chuvang chuan min lo tawngtaipui ula, heng han holding-ah te pawh hianin a trade kha a lo tam em em mai a, chuvang chuanin heng an rawn tih pawh kan department a rawn kal a nih chuan lo pui theihna te kan nei nih chuan tih tawk kan lo chhuah tlang ang a, amaherawhchu pui tlak a mihring lam kha kan awm a ngai a, hei Wendy-a Kan Civil SDO rawn kal a, ni dang ang kha ni dawn lo, an nila pek loh tur an tih chu kan pe dawn lo a ni tih kha kan hrilh leh duh cheu a, khaw dangah pawh an sawi a. A hma chuan official ten pek loh tur an tih khan pe lui tho zel mai ni awmzia awm lo a, tan pawh an tang lo a ni. Chuvang chuan heng policy kan kalpui dawn pawh hian nakinah BDO ang te, Civil SDO ang te pawh an rawn thawk ang kangah khanin hei chu pek tlak loh, pek chhunzawm tlak loh an tih kha chu An thu kha chu kan thu a min ngaihsak a ngai a, ni dang anga political thila rawn insawipui vak pawh kha thei vak dawn lo. Anmahni hi kan hmanrua te an ni a, kan hmanrua te ber kan rin loh chuan rin tur dang kan nei dawn lo vangin anmahni hi kan hmanrua tur te leh nakina kawng kawng hmuhtu tur chu an ni a. Chu chu hetah hian a kal dan tur te, a hmalak dan tur te, a sumdawn dan tur te a awm vek a, chu chu vawiin kan hlan cheu a, hei thil tam deuh kan sawi ni tih kha Kan sawi lang duh a, kan policy a mi kan han sawi zawng zawng a khatah hianin hei chu keimahni thu ni tawh lo sorkar thu a ni a, planning atanga rawn chhuak a nih tawh avangin vawinia chuanin ih zpm ina kan au hla ni tawh lo a, sorkar au hla nih tawh avangin a official tawh a, chu chu hma in lo la ang a tih tawpin lo chhuang a. Kan policy a hand holding ah hian helaiah hian ka tel ve thei ang a, kan chhungkaw in hei chu kan kan rilrem zawng a ni ang a tih ang chi te hetiang kha awm a nih chuanin in lo tiang a, online bawkin in rawn tiang a, the department a lo kal hnuah awmah te pawh a chhui vek thei a, chung te pawh chu in lo tiang a, a tul a nih chuanin hei a chhuahna te an awm a, in lo tiang an awm a, a nih phone anga hma kan la dawn a ni tih te kan sawi lang ru a, hei hi copy hi hriat lai kan pen chu. China kan leh kha kan han sawi tak ang khan in helai hian VC Wanlei ah kan han inbia a, official te va bia kan minister in kan la inthlang ve thei dawn lo a, chuvang chuan tuna development khawihtu te hian van la chu la chhunzawm zel dawn a, kan video hmasa pawh kha ka tia a tih theih dan ram em te ti thei tlat si lo a ti thei. Kan dah mai kha a ngai a, chuvang chuan helaia hman a theitu tur hunah chuanin kan SDO thar te pawh te nen lungrual taka inthawh tlan theih ka beisei a, helai khawtlang hmasawnna tur atana thei tawk in chhuah a ngai a. Nia, SD electric lam atang khan kan lo hruai lo a, motor inzui duah duah hi khawmpui te awm dawn se te ka inthlahlum deuh a, a lo theih lo kan rawn tia SDO electric lam atang khan kan lo theihnghilh a. Kan rawn kal ve ngai a awm tia ngai lo e, a awm tho a video awm tho a video na rawn hrilh dawn chu nia ka ti a, a lo hrilh mai ang a, helaiah town extension atan an duh a chu chu lo va survey se i lun pawh min rawn pe mai rawh se kan helai khua hi tin a chhuahna hianin tower chungchang kha eng in pe hnuhnung deuh hlek a tawi te report pe se siang khanin kan sorkar hianin Ei thei tawpin hei thla kua vel a ni a, a lawmawm nge lawmawm lo pawh ka hre chiah lo a, mahni chu electric a a thawktute kan ko khawm a, i chin an bial theuh an thim dan record an nei vek a, tlai ziak vek a, chu chu kan han la chhuak a, nikum 2020 20 23 ai khanin a thla kan han lak chinah chuanin kan lo thim zing lo zawk a, Maurus Aizawl ah kha chuan Electric hmalakna lian tak a awm a, Aizawl khawpui chhung zawng zawng khu thui dum an piang mai a, ABC cable a thlak a ni a, khu khu KM 48 vel kan thlak dawn a, Aizawl khawpui chhungah pawhin chuan KM 60 dang a awm leh a, KM 20 chuang kan thlak dawn a ni. Khumi kan thlak dawn avang khan an lo ti thim zing deuh a, Aizawl khawpui chhung bikah chuan a thim zing deuh a, Cyclone Remalin a tihchhiat kha mi harsatna kan tawh bak kha kan han chhut a, A kum hmasa ai khan a thim tamna awm lutuk chuang lo a ni. Amah chu mipui hian thim zingah hian an ngai tlat mai a, kan sawrkhar velah hian magic ang deuha tha nghal tura ngaihna hi a awm a. Amaherawh chu magic government kan ni bik lo a, magic thiam kan ni bik lo a, kan ti tha bik ai hi chu keimahni tih pawh a ni lo, mipui lamin a min beiseina a san em avanga ruah sur lo tur te pawh hian min ti thei tur ang khawp hial te pawh hian min beisei emaw ni aw tih tur khawp hianin sorkar hi rinna an nei a, tunah party lian pui pui pahnih min bei rawn a, kan mite hi vawiin a kan sawi duh chu kan buai tlat zel mai ni. Party dang ball pe tah hian tlan tlan tawh lo emaw mahni dinna nei ve tawh ila chu chu a buai buai hian kan tang a, chuvang chuan zpm hi keimahni headquarters ah pawh ni thu tak tak emaw kan tia hei tuna AR biakin chungchangah pawhin zawhna kan dawk nual ang upa te pawh Muanpuia khan chutiang chuan a ti mi tih hi nia amah pawn a sawi vek tawh a a inzawm sawina kha office tur te chu Kan han en kual tawh a, khulai lo khu hmun dang tam tak a awm a, chutiang khu office ah pawh kan ti lo a, synod in an nei a ni tih hi hma atang pawn kan hre sa vek tawh tho a, ih Pu Ramkin lo khan an sawi ta ila helai ah chuanin bjp ah vawi hnih a ding tawh a, tin JDU ah khan a ding tawh bawk a, Muanpuia nen khan lo inkhing niin ka hria a, khilai khan an nung khanin a mimal ang te pawn an lo inbei avangin Khang te pawh khan Muanpuia chuan chutiang chu niang a, a mimal hian min huan niang a, a ti a, Governor te pawh biak thei ni lo ka lai khan damdawi in a awm a, Governor in a be duh che han tih rual kan ni lo a ti a, ih amah kha chuan a nui zah ang reng khawp mai a rawn puh na a te kha ka ti ang khan ni a, ka ti chung khan kan keimahni pui pawh hi kan awih tho mai ni, chuvang chuan party naupang kan nia, party nghet lo kan nia, hei keini te pawh Politician kan han nih na hi kum nga awr a ni a, chuvang chuan a senior pawl kan la ni a, han indem vak thei pawh kan ni lo a, lehlamah chuan politician lo hi Zoramin a duh si a, Zoramin a duh ang takin keini ho pawh khan an ding chhuak a ni a, chuvang chuanin keimahni lam hi buai lo ila. Tunah chuanin an han sawi tak na, tuna min sawi sel hi tu hi chu neutral ai maiin party dang Facebooker te hian ni a. A neutral tak khi chuan min la hrethiam a ni nichin a, kan upa in a sawi tak ang khanin thlakua chauh a ni a, thil tam tak a tih theih lo ni tih kan hriat a. Mahni mimala pawh han ngaihtuah ula, thlakua chuanin kum khat chhung hian thil a tih theih vak lo. Kum nga dawn kan la nei a, chungah chuan theihtawp kan chhuang a, min tawngtai pui bawk ang a, Central lamah pawh harsatna kan tawk a, a chhan chu project te pawh kan han theh thla a, hmalakna tur te pawh kan han inti a. Inthlan kum a ni a, Central ah Department an han insingsa a, engkim mai bul tan tha vet a ni a, tin Minister hmasa te an tling lo a, Minister thar in hma an han la a, chuvang chuanin tunah hian Central pawh an insingsa felin an han insangmar tan a, Zubiak te pawh a awl ta sawt ta a, chuvang chuanin tunah hi chuanin thil a tih theih rum rum lo a, tin kan sorkarin Ni in renchan kumah kan puang a, hmathar kan la lo a, sawhthing leh ai eng te hmarcha te kan lei thei lo kan hlau a, chuvang chuan thil ropui tak kan ti lo a, amaherawh chu han holding a hi chu tun atanga hma lo in lak a, hma lo in lak a kum thar lamah bul kan tan thei tak in tiin ka tiang khan a guideline te pawh kan han ti chhuak a ni a, chu chu kan hmalakna tlangpui te a ni a, a tawp berah chuanin. Kan tang tlang a, he ram hi kan siam ang a, he khawtlang hi kan siam ang a, he khawtlangah hian a siam tur chu nangni bak in awm chuang lo a, chuvang chuan keini chu tih hian kan rawn kal zek a, kan haw leh mai dawn a, a neitute siamtu in ni a, chung atan chuan a puihawmtu turin hei kan SDO te an awm a, chuan a thei bakah keini pawh kan lo chuang ang a, chumi chu lo phone rawh a ti nih pawn hma kan lo la chhunzawm ang a, a hminga minister nih chuan kan thiante an ni a, kan thei theihna chuan kan lo ngen kual ve ang a. Chutiang tur chuan helai ram, helai khawtlang hmasawnna tur atan hian kan tang tlang zel a tih kha kan sawi duh a. Tawp tak tak na atan chuan helai hi upa ten an han uap pa ropui a, kan campaign lai pawh khan boruak a nuam a, tawngtai rualna te kan han nei a, khatiang khan hma kan la a. Theitawpin he ram tan hian kan tawngtai zel ang a, Pathianin hmang min sawm ang a, ram nuam takah kan siam tlang turah kan ngai a, hei tukin ah te pawh Uivaia kan zu kal a. Kan officer te an lo awm khawp mai a, tiang hian a lo tha ni maw an lo ti a, hetiang khan helaiah hianin tuivai te pawh khuah tumin hma kan la a, sorkar hmasa ina kum 12 lai mai a buan keu tawh lo kha a buk an han keu thar leh a, hma kan la mek a ni tih kha helaiah tukin a kan zu kalna kan han report a, pawimawh hun tha tak mai kan han nei a, helaiah khawmpui te an nei bawk si dawn si a, Thil rei tak awmna chi pawh a ni lo a, khawtlang leh mimalin a harsatna an nei te application a awm a nih chuan application kan la khawm ang a, an chhuak leh mai ang tih kha Pu Chairman min lo hrethiam dawn nia.